kan ngai thak tak tak main like le share kha min noti sak vele theu ula o voinia kan ngai thak tur chu Philippines movie tampi pi ti ani sin ma sabera chuan makoi le abial nu te chuan an chak na so sang tak chu shik thak tumin ma an lo na sa hle maya pon lama la pia le api te chuan na chu an lo ta mal boka radio la lo ngai thapa radin api nen chuan an lo omani pia le api te chuanin an kut them na hmonga an ta le phiar thin ta chu an lo zuar thina leisak tu po kha to kin an nei ve reng bok pia chu api chuan na lak bel tura ati awang chuan storeroom lampan chuan akal ta a hmun a thlen chuan thom a sia a kalphei zelin makoi le abial nu te lo te sol lai chu a phok ta a atira chuan soitur ber po shelavin a en vunga ama po chuan lo chak ve hle in a thok dan apangai lo via mai bok makoi la chuan athil ti lai mek chu a hne so in a truan po arang mal hle maya tlangwal zuan zak in fit tha ani poka adan tur ve reng nianga po angai theani chuta pi chuan makoi chu aunon le in a hnuwa chuan makoi le abial nu te po chu an lo chuaka pia chuan na pali wala tur chuan atirani zana lo niya pia le apasal Francis te chu video call a chuan lo in be in pia chuan apasal hena chuan vo in lama athil mu te chu ashila makoi te che dan zong kha aman alo mulo zoka an wa nei ati thule apin muta silang chuan apoi thui dan tur te chu asoi luama chuta soi chho zelin pia chuan an pa chu angai to tak zet thule lo ho thoi tura adu thu chu ashila makoi te omdan a mu hnu a phei chuan rual o anat thu te asoi luam bok chuta Francis chuanin an captain in ho arem tile tilo ani thule alo bera phalpo nita se thalinga tal an alanga yarin thu chu asoya ma serem chang ane vele a alo hodon thu chu ashilani Francis chuan pi hena chuan ajun chuan amma chu angai to tak zet thu asoya jun tiom zia chu ami patna asoina ni chuta pi la mei chelo zeite horle ton shet nga to takani ti sha tak mai chuan Francis hena chuan ijun khanin kanene hi angai telve thoem ti pa chuan anene te chu Francis mu thei tur chuan an hlim lang vela Francis lawm zong chu she hle in ani po chu khiang ra ang mai chuan alo khewar reng mai ani chuta anin video call lai chuan nanang chu har sat nai ti sha tak mai hian alo awri ruwa stepa chuan alo tu sual pal chuni in pi chuan nanangi chu azuk boi pui ngal thuaya engtin nge anti zelang ti suin damdoi in pan ngai don se in en kolna tur sen so an nei don si lo ti a chiang sia nanangi chuan lo changin damdoi in lampan chu angai kher lo tur thule hun alia manga azia ve mayarin thu chu ashila Francis chu an kieng om se chuan an sum do na chu aron ti zo sak thenga nuam taka an kho sak ve thei pha nge arin thu chu asoi lang bokani atuka chuan pi chu na hlai pa chuan na alo thokle mal to a chuta makoi le abial nu te athnung lama anin chai nui har ri chuan an na tho te po chu ti tui lo zawin avin deu shoka na thok zoka in chai reng lo tur chuan atiani pi chuan na phiar tur vel alo thler sin lai mek chuan nula pakhat thi an dora chuan alo kala pi hne chuan an na mana chu aroma ma to thu hi aron sila pi chuan an mani dor tum tu ani nge ring chuan alo be thahle maya until ta ho reng chu pandan na atang siam ani thule an dai reviau thu te chu alo shil chuta nula chuan kalo lovek mayang ati chuan pi chu alom kher mai makoi chu kavin laukhung saknga zung tur chuan an shila chuta zanra chuan pi hne na poisa pek pa chuan tui halna nasatak inei mekani ti hi ka shiat pui chiani hunrei takata to chak le thlak hlel inaya ma se chu midang hne na ilan chhuat tir thei si lawani tiro ipasal du tak chu ingaya azun leng zam i ngak me kani hitro inin mu nun ber po tia soi chun zom don lai tak chuan pi chuan zen dry hne na chuan a poisa kir chu a peta deya chuta zen dry bok chuan ka tran pui thei chiania ilo chak le thlak hlel thin em chu atak takin ka thlen tir theani ti in ashila chuti rual chuan nula chuan ama biak pon tur number chu a pe zui bok zana chuan pi chu ruak tangkong chuan alo om le to a ma se a pasal chuan video call po man lovin ama le ama ain si thlai video ngot chu alo thona ma se chu thil chu pi thin rim na chok chuak tu mai ani si
chuta chu malama nula in biak bona tur number ape khala chuakin code chu an scan china video maksak tak mai a muta an du na te ti Puitling sak thei dan tur le atakram ang mai hriat theina dam doilam thil ani thu chu alo in ziaka chuta chuan atakram ang nge ya a hriat theinan a kopui ne na sex an man masak per truma a thuam huak chu keng turati ani thu le chumi mang chuan nomnan na satak atem tir don thu chu aron soilang bokani pi chu nula in tahanan of talik isip ti hmuna chuan alo thleng phei to a achung alu chuan tlangwal nuam ti thom chu pi chuan a hrengal panga pi chuan makti takin alo thli reng chuta tlangwala chuan aduang takanom na aton chau hnu chuan in hafelin alo chuak zuya athil mu te awang chuan pi nuam ti chi alo chuan kalngal mai tuma ma se chuti lai tak mai chuan zen dry khanin aron kawa pi chuan nula kauna ang chuan thu thla zuin a pasal nen anin kara chuan in po lo na aom tran thu te mual hakar da na tang chuan hmang ena chen a har to ziale video te pon hanin thilhaton thin ma sela an pa chuan a feeling te chu adon pui ngai lo thu te chu chiang takin a shil fai veka zen dry chuan eng thil nge alo ken chu a zota khau chunga tang chuan pi chuan korfol eng chu ala chuak zen dry chuan a phe na thon thu om chu soi turin an tia chu thil chu pi chuan a pasal friend season a pe kani thua soya an voi khat 6 man truma apek ani nge ti asoibok chuta zenra chuan haturin an shila pi chuan eng kho soi set to lovin korfol eng francis an apek nge chu a hata ngala zenrai chuan in turmak tak mai hi pe in pi chuan a in zui ngal chuta pi om dan chu ron mak chho viawin ram hoi a ko chunga luta ang mai chuan a oma ma se nula chuan engkim a thavek ti le francis ne na mangai na par an chen dun laia nuam ati zia te don kira francis che dan zong zong te don kir vek tur chuan ashila a nu reilo te a chuan pi chuan francis chu akiang om tak tak anga hriat na chu anei theita chu tiang alo ni ta ka chuan francis chuanin anu pui chu duang thalin nu panun chu a man pui theita a pi chu athil tona chuan lolung oi hlia hlein nuam po ati hle a anzo fel nuwa chuan zenrai hna chuan atak tak ang me hriat na anei thu chu ashil engzat nge poisa apek angai azo chuan zenrai chuan cheng sang khat angai thua shila ma se pi chuan anei de tlat lo ma se zenrai chuan ale peka alo kal le huna pe mai tur chuan ashila atu ka chuan pi chu chuna chau hian alo hara api chu alom te chiam lo ti atong da na tang chuan a hriat theani ma se pi chuan alam arik lo awang ani thu chu asoya api nanangi chuan ni zan lama achuak ru empty azo chuan pi chuan achua ruk lo tho in achang sam et bok pi chuan pi hna chuan in pe fela dor chu ngak turin antia ama chu anom lo dewa wangin in lama chol ha dama du thu ashil chuta pi chuan ma ni chawador lo ngakin tlangwal pakhat hian an thil zor ho te chu alo en kwal vela an parsor chu moi ati thu aron soi chuan pi chuan an design thar ani thule a leidu dana zira aman tloma an pek thei tur thu hi alo shil ngala chuta tlangwala chuan anin neina tur puala anu pui pek tur ani thu hi ashil anu pui hual chu tuna chuan Canada a aum mek thu a soilang boka ti chuan zana chuan pi le apasal francis ate chu video call mang chuan anlo in bele towa ma se pi chu apur chan don chautia francis chu nula o hian ron kavin chumi rual chuan phone chu ada zui ngala chu tiang thil te a thlena wang chuan pi chu alung oilo tak setani zenrai hna bok khan vakal lein apasal chu chua chal adu awang le a thin rim na so sang tak mai chu shi khak adu thu hi asuya ti chuan in turkha zenrai chuan lo pele in a in nu rei lawa francis chu aron langa ti chuan pi chuan apasal laka thin rim na chu duang thala shi thla in sex po an mang chun zom ngala uchuak takin anin vodeu chor chor bokani atu khuwa alowara pi le api nanang churon lang la in api chuan adam doite anzo trap to awangin bom chunga poisa sang khat chula a dam doi chu lei sak turin atia pi chu athil khoi tin reng mai chuan achak na chukai thavin an poisa khol po chu anom sakna na man mai po chu poisak lo na anei tana nula hna khan local la in khau chunga chuan hrui hi alo kengani chuta in turmak danglam tak chu pi chuan a in le ngala apasal po akianga alo omle to ti chuan apasal chuan atak samamo te chu aron pezia thina
chu tiang zelin ni danga po pi chuan zen rai chu awa mutazia a pasal po chuan alo khilai na sa thin khop mai trum khat chu nula pakhat hian zen rai ti mingpu chu alo zonga meko e chuan lo chonin an thenom hnaya chu tiang mingpu anom lo thu chu alo shil pi chuan enge chanchin makoi hne na aron zo ve chuan makoi chuan nula khanin helai hnaya spa nei anga in soi nula zen rai ti chu an ron zon thu ashila nula akal nu lok chuan an pi nangi chu lu hain atlu zuya pi le makoi te ho chuan an boi pui ngalani chuta pinangi chu lo langin pi chuan adam doi da chu alo ken saka a insulin chu azo trep to thu a ril chuan a pi chuan a ma khan dam doi min leisak turin ka shil lo chem ni ti in azota chuta pi chuan dam doi dora chuan akal ngei thu le ma se azwar tu ten stock an lo nei to lo thu chu ashila chuta a pi chuan nawa tui chuan pi chu the thotin a beng zui ngala dot soi hlek su tun la hian eng thil nge iti thin mi padang mu in he ani te ro eng kim ka shevek I pasal hne na ka shil ma hian top san fatang che ti in awawa pi chu akal son ngal mak mai zan kha chu pi chu zan rai om na lama chuan local le in a ma tlangwal kha lo thukur maya ani po chuan kanin muto khan ka shereng ani ti in alo suya chuta an pahni chuan ti zelin an thil ti chu inrin om lo san na ani thengem ti ta chuan suya pi chuan a pasal chuanin arin om lo san ngei thu le chu anin biak na atanga meichia po a mu ngei thu hi ashila an pahni chuan sui chho zelin anin nei so to kho mai chuta thleng thui chho zelin anin ki sa ma se thui tak an kalma chuan tlangwala chu in la sang watin an thil ti chu adik lo thu le an kopui ti awanga an ma ni le zel lorin om lo ve chu thil dik ani lo thu hi shilin anin hak that nu chuan pi chu akal san zui ta a pi chuan in a thlen chuan chuata api nangi lo let reng chu a mu a chap vak vakin makoe chu a au tuar mai bok api chu boral zuin Francis po alo thleng to a ma se atum dan angin aneta hau lo Francis chu wheelchair mang chuan aron ho a ake pani chu alo bung to hi lo ni pi nen chuan in be in tu ma shil ngam lo thu le a huai sen tok lo thu te chu asoya longa an che chuan na awanga tan ngai ani thu te chu asoi bok chu thu a hria chuan pi ril ru chu an na hle maya a har sat na te a ko puin a hne na ngei po shil ngam lova alo om chu ama po a in thiam bik lo Francis chuanin ake bunta ka wanga in lama po ron ho hre ani thu te chu pi hne na chuan asoi bokani pi chu zen drai hne na chuan vakal le in alo be seidan anga thil akal lo thu chu alo suya atop nan voi khat chau apui na amamo thule anin nei tir lai vela nu panun hlim taka an mandun thin lai ang te kha kau khir le adu wangani thu chu asuya zen drai po chuan lo hre thiamin pi du dan ang chuan alo ti saka suang tu na khovela chuan nuam su pi le Francis te chuan an chen dun ta chuta an lu thuk zel don moti lai chuan meiche pakhat chu ron lutin pi nuam lo chen pui tu sama chuan aron tham dak ora chu nu chu pi lo umpui pa ko pui ni ngei turani ani chuan pi chu ron bitum le in meiche na sa le hur her tak ang chuan aron chuwa cha le a in nei mai to turon ni a chu tianga midang alo khosak puya wangte po chuan abial pa chunga chuan athin rim hle bokani zen rai chuan laudan tumin aron in ro wata chu nu chuan nang hi abul tum tu berem mi ini ti in zen rai chu abeile a in lam chu ron lang chhun zomin pi chu lo ho fel to a Francis chuan akal na alo zot zen rai hne na bokem ni ikala ti a zo chuan engwangin nge ti le ama kha chuan amma aom lova a hre thiama ma se tu na ama aom to hnuwa po zen rai bula alakal phone chan chu a hria thiam theilo thu chu Francis chuan pi hne na chuan asoya pi chuan enge asoi tum ti chu Francis azota Francis chuan tuna ka din hun anga hi chuan imomong kha ka pe theito don lawani ti chu ka shialom chu wanga ama ang kan ni le theidan tur kong dap reng po kania ma se khun kal to a chuan kan ki le theito silo zen drain ka hne na khatiang ti tura min shi lai khan in pahnia inin ton theidan tur kong ka zonga a chan chu khatiang chau khan hlim taka ka siam thei chekarin wangani atia chuta pi chuan nang ma hi zen drain hne na ka kal theina na rem lo ru tu chu mo ilo ni renga I thil ti vek mo ni a engwangin nge ati chuan Francis chuan ka hmangai wang che ani ti in asuya pi chuan min hmangai wangin mi padang min khoi ti ramo min shai rui tirin mi padangin min polasin nangma char anga kalo nga ya ti in atap ta hom homa
a pasal chu a beng mol bok zana chuan pi chu zendrai nena khan lo vakal lein zendrai chu in tur kha voi khat chia pele turin atia ma se zendrai chuan anei to lo thuin alo chang thung a thuam no te zendrai chuan lo khung fel to in chuak tur chuan alo in siam vek to a ma se pi chuan amamo na sat ema wanga ngei to sakle sham tur chuan an tia ma se zendrai chuan a thei to lo thu alo hril chang fak mai in lama chuan pi chu lo lang la in a pasal phone a video chu a ena chuta chuan Francis an zendrai hne na anu pui lo en kol dan tur vel a soi chu a hmua ma se mi padang mut pui tura ati chungchang vel chu eng ma soi lang lo video a chuan anu pui ngai sakna le a hmangai na thul chau chu hriat tur a oma chumi ani awang chuan pi po chu Francis chunga alung oilo na te chu lo re fel to in a pasal tara nupui thatak le hmangai tak en kol chu atum ta zoka ti chuan sin to pera chuan Francis chuan anu pui chu rei tak nuwa Nupa nun a man pui le theita a ti chuan lim takin an hring nun chu an hmang chhun zom le theita ani